Thlirtute in zavaiin chibai ka buk leh cheu a, tun tumah hian November ni 12 a kan zir tur zirlai 41na hlimna dik nei turin mihringin Pathian a mamawhna chungchang kan zir ho leh dawn a, a hmasain chhiar tur kan Bible changin nghahna John-a bung 15 chang kua atanga chang 60 thu hi kan ngaithlain kan ngaihtuah ho hmasa leh dawn a ni. Pathian thu chhiarin i ngaithla ang. Chanchin tha Johana ziak bung 15 chang kua atanga chang 60 thu. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi. Ka hmangaihin awm reng rawh u. Nangnin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin ka pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian Ka lawm nangmahni ah a awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi. Hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula. Mihringin a thian aia a nun paih a liam a hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in ni ang. Bawi ka ti leh tawh lovang che u. A pu thil tih bawiin a hre si lo. Thiante ka ti zawk ang che u. Pa hnena thil ka hriat zawng zawng in hnenah ka puang tawh si a. Nangnin mi thlang lo, keima'n ka thlang zawk che u a. Va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u. Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur che u in thuvawn hi John-a bung 15 chang 11 thu, Ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, tichuan tun tumah hian kan sawi tak ang khan hlimna dik nei tura mihringin Pathian a mamawh zia kan zir ho leh dawn a ni a. Hei kan zirlai thupui hian hlimna dik nei turin a ti a. Hlimna kan tih ro ro ah hian hlimna dik leh dik lo chu a awm a ni tih a chiang reng mai a. Engpawh ni sela kan zirlai inngahna Bible chang thlan chhuah te hi kan zir ho hmasa leh phawt dawn a ni. Tichuan, Johana bung 15 thu hi uluk taka kan chhiar chuan Lal Isua'n grape hrui tak a nih thu a sawina a ni a. Hetah hian sawi tur tam tak a awm dawn a. Thuthlung hlui atang tawhin Pathian mite chu grape hmun anga tehkhin an lo ni fo tawh mai a. Chu tawngkam hman tlang lawn tak mai chu helaiah pawh hian Lal Isua'n tehkhin thu-ah a rawn hmang leh nghal chat mai a. Lal Isua'n Kei hi grape hrui tak ka ni, tiin a sawi a. Amah kha zui tur a hrui tak, zui tur dik a nih zia huaisen takin Lal Isua'n a puang chhuak a ni. Helaia Isua tehkhin thu hman hian awmzia a nei thui khawp mai a. Hei grape huanah chuan kan hria a, grape a zam kual vel cham chi thin a. Chung grape peng thenkhatin rah tha tak an chhuah laiin peng thenkhat erawh chuan rah chhuah ve lem lo an awm bawk a. Chu tak mai chu helaiah hian Lal Isua'n a rawn ngai pawimawh nghal chat mai a. Amah zuitu, amah ringtu, ama pengte zingah pawh khan thenkhat chu Isua zirtirna pawmtu leh thahnem ngai taka rawngbawla rah tam tak chhuahtu an awm dawn a ni tih kha a hre chiang a ni. Chutiang ang mite chu malsawmna tam takin Lalpan a umzui dawn thu Lal Isua'n a rawn sawi bawk a. Chutiang a nih mek laiin amah ringtu inti ve si, rah chhuah hauh lo, hman tlak pawh a awm ngai lo, hman theih a awm hauh lo mi eng emaw zat an awm dawn tih Lal Isua'n a hria a. Chung mite tana vaukhana thu chu Lal Isua'n helaiah hian a rawn chhak chhuak tel nghal bawk a ni. Helaia keini ringtute tana zir tur pawimawh tak mai leh thuchah pawimawh tak mai chu Nang leh kei hi ringtu hman tlak, ringtu rah chhuah nge kan nih a, ringtu hman tlak lo, ringtu rah chhuah miah lo kan ni tih hi kan inzawh nawn fo a pawimawh a ni. Tichuan, chang kuana leh chang sawmna thuah hian Lal Isua'n a nun laimu leh a nuna ropui ber a rawn phawrh chhuak ta kan ti thei ang a. Chu chu eng nge kan tih chuan Pa nena an inzawm tlatna kha a ni. Chu chu Lal Isua tawngkamin keiin ka Pa thupekte ka zawm a, a hmangaihin ka awm ang bawk hian a va pawimawh em? Pathian nena inzawm tlat nun, Pathian nena leng dun nun chu eng nge kan tih chuan? Pathian thu anga awm tlat nun, Pathian thupek te zawm tlat nun hi Pathian nena inzawm tlat nun kan tih chu a ni a. Pa hmangaih nun neitute nun chu hei hi a ni tih he lai atang hian a chiang a ni. Chutiang thu chu Lal Isuan engvangin nge min zirtir kan tih chuan Lal Isuan engtin nge tih ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan tiin a sawi a ni. A chiang viau mai. Tichuan helai atang hian keini Kristian te tana thil pawimawh tak pahnih zirchhuah tur awm ta chu Pathian thu zawmtu leh Krista hnungzui tu rinawmte nun awmzia kan hmu thei ta a. Chu nun chu enge kan tih chuan a pakhatna ah chuan chutianga nungte chuan anmahni tan thil tha tak an tih mai bakah an nunin rah tha tak a chhuah thin a ni tih leh a pahnihna ah chuan Pathian ropuina anmahni nun atangin a lo lang chhuak thin a, chu chu mi tam tak tan malsawmna a lo chang thin a ni. A va pawimawh em teh rawh u. Kristian nun laimu leh Krista hnungzui tlat tute nun ropuina em em chu an nun leh an thil tih hmangin Pathian an chawimawi thin a. Chu nun chuan mi thinlung a ti tuiral thin a, miin Pathian an lo hmuh phah thin a nih chu. Tichuan chang sawmpalihna ah chuan chutiang ang nun neitu chanvo chu a rawn tarlang ta a. Chutah chuan Lali chuan, Bawi ka ti leh tawh lovang che u, thiante ka ti tawh zawk ang che u, a van ropui em. Bawi kan tih reng reng chu a pu nen inlaichinna tak tak awm lovin a pu thupek ang anga awm tur a ni mai a. Mahse thian nihna erawh chu inlaichinna tha a ni a, inlaichinna thuk zawk a ni a, inzah tawnna leh inhmangaih tawnna a awm tel a ni. Hei kan Mizo piputen an lo sawi thin a, thian chhan tih ngam te an lo ti thin a. Chu chuan Pathian hmangaihna, Pathian hmaa Lal Isua Kristana min hmangaihna leh thian min tihna hi a sawi chiang khawp mai. Chu chu Lal Isua'n min zirtir chu a ni a. Pathian duh dana awm leh Pathian duh dana nung te chu Pathian tan a thian. Lal Isua'n a thian nihna dinhmunah min hlangkai tihna a nih chu a ropui hle mai. Tichuan, chang sawmparuknaah hian Lal Isua'n, Nangnin mi thlang lo, keima'n ka thlang zawk che u, a ti a. Helai thu hi tlem te han bawh zui leh ka duh a. Lal Isua hian keini Kristian te hi eng atan nge min thlan tih lai hi point pawimawh tak takah kan thensawm dawn a ni. A pawimawh teh mai a ni hei hi. Tichuan a hmasa berah chuan Lal Isua'n keima'n ka thlang zawk che u a tih hian a bika enkawlna dawng tur leh hamthatna eng emaw bik dawng turin min thlang lo a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. Ani chuan eng atan nge min thlan ang? Lal Isua'n keini ringtute hi eng atan nge min thlan tak ang? A thawhpui ni turin mawle. Khawvela a lalram din tur leh a chanchin tha hril darh tura a thawhpui ni turin Lal Isua'n keini ringtute hi min thlang a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan Lal Isua thlan nihna hi aiawhtu hna a ni. A aiawha he khawvela awm tur leh Pa duhzawng ti turin Lal Isua'n min thlang a ni. Chu aiawhtu nihna chu Zirna lamah chuan ambassador tih te in kan sawi thin a. Aiawhtu chuan tir chhuaktu a nei thin a, tih tur mawhphurhna hlen tur hlirin aiawhtu nihna hi a khat a ni. Lal Isuana aiawh tura min thlan hian amah bel hmasa a, amah nena inzawmna nung nei hmasa a, chu amah nena inzawmna nung atang chuan kan mawhphurhna te la hmasa turin min duh a tihna a nih chu. Chuvangin keini Kristian te pawh hi chu aiawhtu hna hlen chhuak tur chuan Pathian lama kan nihna kan chian hmasak zet lova, amah kan belh hmasak zet loh chuan kan mawhphurhna te hi chiang si lovin tul inti em em si, buai inti em em si leh thawk ve nia inhre em em si hian midang tana hnawksak tak Tangkaina em em nei miah lo rawngbawltu a nih theih dawn a ni. Chuvang chuan Kohhran hote hian Pathian nena inzawmna nung kan neih hmasak hi a pawimawh khawp mai. Tichuan a pathumnaah chuan. Lal Isua'n min thlan hian midangte tana entawn tur leh entawn tlaka Krista a nun tak awmzia kan nun hmanga rah chhuahpui turin min thlang a ni. Mithianghlim Francis-a, Saint Francis of Assisi tia an sawi thin khan, Kristiante hnenah a thuchah pawimawh berte zinga mi nia a sawi thin chu heti hian an sawi thin a. Francis of Assisi chuan heti hian a sawi a, Preach the gospel at all times and if necessary use words. Chumi chuan enge sawi tum? Chanchin tha chu i nun pumin hrilh la, a tul hunah thuin tawngkamin i sawi dawn nia a tihna a ni ber mai. Hei hian inpekna nena Krista chanchin tha nunina a taka a dai ram a sawi fiah hle awm e. Chutiang ang ni tur chuan Lal Isua'n nang leh kei hi min thlang a ni. Tichuan, a palina a tawp berah chuan, helaia Isua'n tawngkam pawimawh tak mai a neih hi mi tam takin a kan hriat fiah dan a dik loh thin avangin kan hmang sual fo thin a. Chuvang chuan hei hi chik zawkin kan thlir ho zuai dawn a ni. Chu tawngkam chu Lal Isua'n Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur che u in, a ti a. Helaiah hian mi tam tak zawhna chu Pathian thu angin kan nung a, Kohhranah active takin kan inhmang a, sawma pakhat pawh kan pe ziah bawk thin a. Chu mai bakah chuan Pathian thu, Pathian thupekte hi ka zawm famkim vek. Mahse ngati nge Lal Isua ngei pawhin ka hminga Pa hnena in dil apiang a pekna tur che u in tiin Pa hnena kan dil apiang Lal Isua hminga kan dil apiang chu min pek tur thu a tiam si a. Engati nge ka tawngtaina hi Pathianin a chhan si loh tih zawhna hi lian khawp mai a. Pathian hi a awm tak tak lo aniang tiin tam tak chuan kan rinna sawi nghing nan kan hmang ta thin a ni. Chulai chu pawi em em mai a. Heti zawng hian an sawi tai la. Helai thuah hian Lal Isua'n ka hminga Pa hnena in dil a piang a tih hi enge awmzia kan chhut fiah ngai em le? Kan Bible changin nghahna hmalam zawng zawnga kan sawi takah khan Lal Isua'n amah chu kawng leh thutak leh nunna a nih zia a sawi tawh a. Amah zuia ama hnena zira a kawng zawh ve turin Kristiante hi Lal Isua'n min koh thu kan ngaithla vek tawh a ni. Chuvang chuan tawngtai kawngah pawh kan entawn tur chu Isua a nih miau avangin helaia kan duh leh kan mamawh, mihring lama kan duh leh kan mamawh te eng emaw kan han dil te hi a dik lo chu kan intihsak ngawt thei lo va. Mahse, kan keini ringtute kan rilru a awm reng tur chu, chu kan tawngtaina leh kan dil thin chu Isua tawngtai dan a ni reng em tih hi kan inchik fo a ngai a ni. Lal Isua'n mi tirtu duh zawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni a tih angin Pa duh zawng anga awm tur leh chu mawhphurhna hlen turin Pathian thuawih bawi a intuk luh kha Lal Isua tawngtaina leimu chu a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. Tizawng hian han sawi dawn ta ila, Gethsemane huana Lal Isua tawngtaina ah khan Lal Isua khan a hma a tawh tur te kha a han ngaihtuah a, a huphurh hle a ni tih a hriat a. A tawngtai a, a tawngtaina ah pawh thlan thisen anga far zawih zawih khawpa lungngaiin a tawngtai a ni tih kan hmu a ni. Chutah chuan Lal Isua'n, Ka pa, rem i tih chuan he no hi ka hnena ta la sawn rawh. Lal Isua kha a lungngai tak zet a ni. Nimahsela, engtin nge Lal Isua'n a tih? Nimahsela keia thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se. A va han ropui em te rawh u. Lal Isua khan a pa thu zawma a nun a hman mekna kawnga kha a mawhpurh a mawhphurhna a hlen zawh dawn khan mihring lamah chuan a hreh ve hle, a huphurh hle a ni tih a hriat a. Kha a kawng zawh lai kha harsa a ti hle a ti hle a ni tih a lang reng mai a. Mahse mihring lama a duh leh chak zawng zawng chu pa hnenah rem a tih chuan lak kian sak te a dil ve a ni. Mahse Lal Isua ropuina lai ber chu nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Mihring lama a duhna te ai mahin pa duh zawng leh pa in tha a tih anga awm mai tura pa thuawih bawi a intulut thei nunah chuan chatuan nunna a lo chhuak ta a ni, a van ropui em. Keini misual berte tana chhandamna kawng a lo inhawng ta a nih chu. Chu thuawih bawia intulut Lal Isua Krista avang chuan keini misualte tan chhandamna kawng a lo inhawng ta a, chatuan nunna nang leh kei hian kan lo neih ve phah ta a ni. Pathian thu thua awm thei tura tlawmna silhfen inbela Pa thuawih bawia intulut thei te nunah Pathian thil tih theihna a lo lang chhuak thin a. Pa in a chak zia a ti lang a, chu nun atang chuan hnehna a lo chhuak thin a ni. Chu chu Isua hminga tawngtai awmzia chu a ni a, chu chu Lal Isua tawngtaina kha a ni. Awle, tikhan a fiah thawkhat viau turah ngai ila. Tichuan, khati zawng kha Bible chang chhiar tur te kan sawi fiah theihna chu ni leh mai ta sela, kan zirlai bu chhung lamah kan lut dawn tawh ang a. Ti zawng hian kan sawi anga, mihring hi Pathianin amah nena leng duna kan nun hi nuam tak leh hlim taka nung turin min din a. Thuhriltu bung sarih chang 29 ah chuan Pathianin tluang taka nung turin mihringte a siam a, anni erawh chuan an tikhirh khan zo vek a ni tiin a ziak a. Chu nun tluang taka nung tur leh hlim taka amah Pathian nena leng dun tur a siam chuan Eden huan bawhchhiatna atang tawhin a ni lo zawngin Pathian tel lova hlimna zawngin a peng bo ta a. Pathian tel lo mihring nun chu a ruak a, tui halna in a khat a, hlimna zawngin a tlan a, nimahsela hlimna kawng dik lo kan zawh tawh avangin kan nun chu a chhe zo va, chu chuan lungngaihna leh manganna ah min hruai lut ta thin a ni. Chutiang a nih avang chuan tun tumah pawh hian hlimna dik leh tluantling nei turin mihringten Pathian kan mamawh zia kan zir dawn a ni a, a va phur awm em? Tichuan kan zirlai thenkhatnaah hian nawmchen duhna avanga Pathian tihbo duhna tiin a rawn dah. Heti zawng hian kan sawi leh ang a, America rama zalenna puan chhuahna an tih mai, American Declaration of Independence an tihah chuan mihringin dikna chanvo a neih pawimawh an tih zual chu right to life an tih, nung tura dikna chanvo an tih te, liberty an tih mai, zalen tura dikna chanvo tih te leh the pursuit of happiness an ti a, hlimna zawng tura dikna chanvo te hi an ni a. Heng ringawt pawh hian mihring nuna hlimna a pawimawh zia leh mihring ina kan dah len zia a rawn ti chiang viau mai a. Hei rilru lam zirmi kan mithiam thenkhat te chuan mihring nun khalhtu lian ber chu hlimna kawng a zawnna hi a ni an ti a, hei hi a dik thui hle mai a. Hlimna kawng zawn hi mihring ina kan pian chhuahpui lian ber te zinga mi niin an ngai thin a. Tichuan mihring kan lo piang a, hei nausen chu a duh duh danin a lo awm a lo awm mai mai a. Chu nausen a duh duh dana awm thin chu tlemin a han hlei kang leh deuh va, mihring nun hona atana pawimawh thil hrang hrang te a zir a lo ngai chho ta a. Chuta hmun lian tak luahtu, mawi leh mawi lo te, sual leh tha te, engkim mai tehfung kan neihna hma kan neihna hnar kan tih theih mai sakhua hi a lo ni ta a. Chu tak mai chu mi thenkhatin thil hnawksak niin an ngai ta. An duh duh dana awmtir thei lo tu leh an thil tih apiang mai a dik leh dik loh te, a that leh that loh te chu he kan sakhua inzirtirna atanga teh a lo ni ta thin si a. Chu chu tam takin hnawk an ti tan ta a. Tin, ram changkang zawkah te phei chuan sakhua hnawk tihna a lo thang lian ta em em mai a. Chu tak mai chu Pathian awm rin lohna, atheism kan tih zirtirnaina a rah chhuah leh chumi ina ram an lak duai duaina chhan lian tak pakhat a ni kan ti thei a. Kan zirlai hmasa lamah te pawh kan lo zir tawh. Kha Richard Dawkins-a te pawn The God Delusion tih lehkhabu an han chhuah a. Pathian awm rin lohna leh Pathian hnawk tihna rilru khan mi tam tak a hneh chho ta em em mai a ni. Chutiang ang ngaihdan leh zirtirna kar zelah chuan kum 2009 chhovah phei kha chuan Sap ram hmun thenkhatah te chuan heng vantlang bus kan tih maiah te poster te an tar ta chuai chuai mai a. Chumi poster an tarna thlalak chu Richard Dawkins-a lak a ni a, helaiah hian ka rawn tarlang ang a. Chutah chuan bus ah chuan ti hian an ziak a, There is probably no God. Now stop worrying and enjoy your life. Pathian hi a awm lo mai thei chuvangin lungkham nei lovin i nun kha chen mai rawh tih te an ziak a ni. Heng thil thleng te hi Richard Dawkins-a ten Pathian a awm lo tia an tlangau chiamna rah chhuah pakhat a ni a. Hetiang ang ngaihdan neitute chuan an dam chhung ringawt an thlir a, mihring nun hian phuartu an tih dik leh dik lo emaw, an dam chhunga an nun hman dan ang zela an thi enge an thih hnua Rorel saka an awm tur thu chutiang ang ngaihdan phuartute hi awm miah lova an duh duh dan a nun kha an thupui ber chu a ni mai a. Hetiang anga bus eh hetiang anga enge bus a poster an han tar te pawh hi sum tam tak sengin an tar a ni nghe nghe a. Tichuan hemi chungchang hi tlem azawng han sawi zau belh hlek ka duh a. Tichuan heti tak maia midangte hruai sual tura vantlang bus bang vela Pathian awm loh thu ring lo mi Pathian awm pawh ring lo atheist tena an tar darh ta chiam chiam mai hi mi tam takin tha an ti lova. Tichuan Kristian te lam atangin he movement awm mek, he Pathian awm rin lohna wave na taka kal mek hi do let a ngai ni an ti a. Tichuan, kum 2009 chho velah tho khan i bus pakhat banga poster tar tur khan dollar 20,020 bawr vel an seng a ni. An seng hnem khawp mai a. Dollar 20,020 chu India pawisa chuan cheng nuaih khat singriat leh zathum leh tlem vel a ni a. Chutiang ang zat vel chu an seng ral a ni. Tichuan chutiang ang pawisa chu sengin Kristian te hmalakna in bus bangah te poster an tar ve ta chuai chuai mai a. Chutah chuan Kristian tena poster an tar a an thu an thupui ve leh thung chu Pathian hi a awm ngei a, chuvangin Kristianna hi zawmin Pathian nen i nun kha rawn chen zawk ta che tih leh kha eh enge tih poster lian pui pui mai kha bus ah an tar ta a ni. Hei helaia kan hmuh ang hian maw? Tichuan, hei helaiah pawh a rawn ziak ta a, There definitely is God, so come to the Christian party and enjoy your life tih te in heng Pathian awm rin lohna hmalakna te hi an do let ve ta, an chhang let ve ta a ni. Hei hian awmzia thui tak a nei a ni an ti a, mi tam tak rilru a chawk thar a, mi tam tak a fuih a, a ti chak a ni. Tichuan kan zirlai then hnihnaah hian Pathian tel lovin mihring a hlim tak tak lo tih a ni a. Helaia zawhna pawimawh tak mai lo awm ta chu mihring nun hi tisa thil mai, tisa tawp mai a ni em tih hi a ni a. Chu chu khawvela mifing ten chik zawkin an lo ngaihtuah a chhan an lo tum an lo chhui fe tawh a. Chuta thil chik mite leh kan mithiamte thuthlukna tlanglawn ber chu Mihring hi tisa thil a tawp mai ni se, a duh leh mamawh nia hriatte a neih chuan lungawina famkim neih mai awm tak a ni a. Mahse mihringin khawvel thila lungawina famkim a nei thei si lo lai tak hian tisa thil a tawp mai a nih loh zia a ti chiang niin an ngai ta a ni. Chuvang chuan mihring nun hi tisa thil a tawp mai niin an ngai thei lo a ni. Chu tak mai chu Solomon-a pawh khan a lo chhut nasa hle mai tih kan hria a. A rilru leh tisa duhzawng apiang nei thei khawpin a inchhal a, chutiang ang nei thei khawp hosakna pawh chu a nei reng bawk a. Nimahsela tisa thil maia nunhlimna a zawn chu hrehawmna kulmuk tak, chakna chavai, nun lo thlawn mai mai a nih zia te a rawn sawi chhuak ta a. Chutah chuan Solomon-a a thuthlukna chu, Mihring nun hi Pathian tel lo chuan engmah lo mai a ni, a ti tawp mai a ni. Chu chuan mihringin a sum leh pai, hausakna emaw, ei leh bar chungchang a ni emaw, a duh tawk a hmuh zawh tak tak loh zia a ti chiang hle mai a. Hei Kohhran pate zinga mi Augustine-a pawh kha a hun laia mi lehkha thiam, chhungkaw khawsak nuam tak mai atanga lo sei lian, nuamsa taka nun chenin khawvelah nasa takin a han tlan a. Mahse chu a nun ruak chhungril ruak chu hnawhkhat thei a hmu zo lo. Chutah chuan vanneih thlak deuh maiin Augustine-a hian Pathian a hmu ta hlauh mai a. A pianthar hnua testimony ropui tak maiah chuan heti hian a sawi a, Aw Lalpa, i tana nung turin min siam a, nangma chawlhna a hmuh hma loh chuan ka thinlung hi chawlhna zawngin a van ruai a ni, a ti ringawt mai a ni. Hei ringawt pawh hian mihring nun chu Pathian tel lo chuan a hlim theih tak tak loh zia a ti chiang viau awm e. Hemi chungchang hi kan zirlaibu hian entirna tha tak mai a rawn nei a. Kan Mizo thawnthu a Ngaitei chanchin kha kan hre thinin ka ring. Ngaitei pa chu tawi zawngin kan sawi mai ang a, Ngaitei pa chu tuiah a tla hlum a. Tichuan a tlakna li ah chuan Ngaitei pa thlarau chu a cheng ta reng mai a, a khua har em em mai a. Ngaitei pa thlarau chuan Ngaitei ngenin a awmna tui, a awmna li chu a rawn ti lian ta but but mai a. Chutah chuan Ngaitei chenpui te an mangang ta a. Tichuan Ngaitei thil neih hrang hrang a puan te, a sam khuih te kha tui lianah khan an han paih thin a. Chutianga Ngaitei thil neih an han paih apiang chuan tui chu a han kam deuh duau thin tak na, nimahsela a duh ber Ngaitei kha a neih miau lo avangin chu tui chu a rawn lian leh but but mai a. Tichuan tingain an hre ta lo. A tawpah chuan Ngaitei kha chu tuiah chuan an paih ta ringawt mai a ni. Tichuan chu tui pawh chu a duh ber Ngaitei a neih tak avangin a kam hlen ta niin an sawi thin. Chutiang ang deuh bawk chu mihring nun pawh hi a ni. Mihring nun hian hlimna leh lawmna zawngin khawvel thil hrang hrangah a han tlan thin a. Chung khawvel thil atang chuan eng emaw chenah hlimna leh lawmna te chu min pe ve min pe ve thin tak nain rei a daih thei tak tak lo. A chhan chu mihring te hi Pathian nena leng dun a, Pathian nena hlim leh lawm taka leng dun a chu nun chu hmang tura siam kan ni a. Chu Siamtu Pathian leh Siamtu Pathian nena inlaichinna tha ber mihringa awm tawh loh chuan chu ruak hnawhkhattu tur chu khawvel thilah hian a awm zo tak tak tawh lo a ni. Chuvang chuan mihring nun hian khawvel thilah hian hlimna eng emaw te chu kan neih sang awm ve thin mahsela chu chuan hlimna tluantling min pe zo lova, he nun ruak hi hnawhkhattu tur a awm ta thin lo a ni. Nichina kan han sawi tak Augustine-a testimony khan chu chu rawn sawi chiang khawp mai a. Pathiana chawlhna lo chu mihring nun chhawktu hlimna leh lawmna tluantling hi mihring hian a hmu lo a ni. A chhan chu, chu chu Pathianina min din chhan leh mihringte min din dan a ni tlat. Chuvang chuan Pathian nen chauh mihring nun hi a famkim thin a, Pathianah chauh hlimna tluantling mihringin a hmu thin a ni tih kha kan zirlaina min zirtir a tum pakhat chu a ni leh ta a. Tichuan kan zirlai then tumnaah hian Pathian nen lendun hi hlimna tluantling a ni tiin a rawn dah a. Pathian nena lendun hi hlimna tluantling a ni tih hi engtin nge kan pawm thei ang? Zawhna pawimawh tak a ni. Engtin nge Pathian nena lendun hi hlimna tluantling a nih zia kan sawi ngawt theih? A chhan chu Lal Isua zirtirna a nih vang a ni. A tir lama kan han sawi tak e, kan thuvawn John-a bung 15 chang 11 thuah khan, Ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi, tiin Lal Isua'n min zirtir a. Chu zirtirna chu enge kan tih chuan Pathian nena leng duna Pathian thu anga awm turin, Pathian hnena intulut nun nei turin Lal Isua'n min zirtir a. Chutianga awmte chu Pathian hmangaihte, Pathian fate, Lal Isua'n ka thian a tihte chu an ni a. Mihringte hi Pathianin amah nena leng dun tur leh inpawlna nung nei tura a din leh a siamte kan nih miau avangin mihringin hlimna a zawnna kawngah hian thil siamah leh khawvel thilah hlimna eng emaw chen nei ve thinin lang mah se, engmah hi Pathian aiawh zo an awm tak tak thei lo va ni. Chuvangin mihring tana hlimna leh lawmna kim neih theihna kawng awm chhun chu Pathian thu anga awm te, Pathian duh dana nun hman te, Pathian nena inpawlna nung neih te hi an ni a. Chu nunah chuan hahchawlhna a awm a. Mihring tawnga sawifiah thiam phak rual loh thlamuanna, chawlhna, hahdamna miin chu nun atang chuan a lo chang thin a ni. Chuvang chuan mihring hian hlimna tluantling nei tur hian Pathian a mamawh a, Pathian tel lo chuan hlimna tak tak he dam chhungah hian kan nei zo lo thin a ni. Awle, khati zawng kha kan zirlai sawi zau theihna te chu ni leh mai ta sela. Tichuan, kan zirlaiah hian sawi ho tur pahnih min rawn chhawp chhuah sak leh ta a. Sawi ho tur pakhatnaah hian Pathian kan rinna hi kan hlimpui tak zetin kan hria em tih a ni a. Hemi chungchangah hian chuan mimal tinte zawhna inzawh nan hmang ta ila. Pathian kan rinna hi kan hlimpui tak zetin kan hria em? Ti zawng hian zawhna hi inzawh belh teh ang. Pathian ringtu, Lal Isua Krista neitu kan nihna hian nang leh kei hi kan harsat ni ah te, natna leh lungngaihna kan tawh ni ah te min thlamuan zo tak tak em? A pawimawh mang e tiraw? Umm, chu chu keimahni theuhin fianriala tumah hriat lova kan lo inngaihtuah, kan lo inchhut reuh reuh atan dah ta ila. Tichuan, sawiho tur pahnihnaah hian mihring hlimna bulpui chu Pathian a ni tih hi han sawi teh u, a rawn ti a. Hei pawh hi nichinah khan zirlai chhung kan sawi zaunaah khan kan sawi teuh tawh mai a. Mihring hlimna bulpui chu Pathian a nih zia chu a mihring hian hlimna tluantling, lawmna famkim a nei thei lo va ni. Chu chu Pathianah lo chuan a nei thei lo va ni tih kha kan sawi tawh. Tin, Augustine-a testimony ropui tak maiah khan engtin nge lo sawi khah? Aw Lalpa, i tana nung turin min siam a, nangmahah chawlhna a hmuh hma loh chuan kan thinlung hi chawlhna zawngin a van ruai a ni. Pathiana chawlhna tak tak tel lo chuan mihring nun hi a famkim lo mai ni lovin hlimna tak tak a paw chhuak thei lo. Chu Pathiana chawlhna tak tak nei tur chuan enge kan mamawh kan tih chuan Pathian nena he mihring inzawmna nung kan neih tlat a ngai a. Chu nun nei tur chuan Pathiana kan intuk luh a, Pathian thu awih bawia kan intuk luh hi a ngai a ni tih kha kan sawi theih te chu ni mai ta se la a tha awm e. Thil dang tam thil dang tam tak sawi tur pawh a awm a. Tin hei ih ka lawmna deuh chu WhatsApp group te kan han siam ve a. Tah chuan hei tunah hian member mi zali dawn kan awm ta a, ih sawihona a ngaihnawm thin hle mai a, tin kan zirlai chungchang mai bakah zirlai kan zirtirna kawngah pawha kan hriat reng tur thil pawimawh tak tak kan experience hmun hrang hrang atangin kan han sawi ho te, tin Sunday school zirlai kan lak dan ah kan kohhrana kan tih thin dan Hmun hrang hrang atanga kan han sawi khawm ringawt te pawh kha a hlawk em em a ni. Chuvang chuan he WhatsApp group ah comment na lama link ka rawn dah leh tur hi la join lo te chuan a thei ang angin lo join ula, lo join a duh piang tan lo join turin kan sawm duh cheu a. Tichuan hetianga video kan siam atanga kan sawi zauna te hi lo chhinchhiah duh kan awm thin a, nimahsela hetia han sawi hi chuan ziah thlak zung zung hi lo harsa ve thin a ni. Chuvang chuan Zirtirtute kum lama upa tak tak tawh, mit chak lo tak tak mai leh ziak lamah pawha chak lo tak tak mai te kan nih ve thin avangin intana awlsam zawkna turin tiin ziakin ka dah chhuak vek a, chung chu ka rawn sem chhuak leh dawn a ni. Chutiang ang mamawh kan awm chuan ka sawi tak ang khan WhatsApp group lam kha min lo join sak hram hram ta ula, tin ka sawi fo thin. Thahnem min ngaihpui em em thin a, hei ka video te hi like leh comment lamah theihtawpin thahnem min lo ngaihpui zel ula, tin channel subscribe te ka video min lo view sakna te hian keimah tan phurna min pek mai bakah he channel Little DK channel hi a than zelna kawngah min pui a ni tih kha kan sawi thar ve leh duh bawk a ni. Khang zawng kha He zirlai enlawkna kan buatsaih theih te chu ni leh mai ta sela, zirlai 42na enlawkna kan inhmu leh theuh dawn nia.